I hmaiah khua vang a lo awm chuan a entir chu i hmaiah khua vang a awm tih a entir tihna. Nu pakhat nau pawm hi relin a zin a, a naute hnute hne tha duh lo tih theih nan kha hne rawh i hnek loh chuan sawpa saw ka hnek tir dawn nia a ti deuh reng a, a tawpah chuan chu pa chu a rawn tawng a rawn tawng chhuak ta a min hnek tir dawn chuan min hnek tir tawh mai teh a ka chhukna turah pawh chhuk lovin station panga lai ka kal pel tawh a nia a lo a a em em. A lo nghak ve tang tang station panga lai a kal pel tawh tih der chi miah lo ni hepa hi chu a den em mai tula senior zet hi tlangval pakhat hian a at chilh tlat mai a eh zantin a rim a ah zankhat chu tlangval. U Zo, hei zantin ka rawn leng a, ka duhzia che chu i hre vekin ka ring a, i rilru dik tak min hrilh ve ta che, ka hmangaih tak zet che a ni, a ti a. U Zovi chuan, Ka awih lo, ka awih thlawt lo, i pa pawhin khatiang chiah khan hmanah a ti a, nupui min neihsan leh tho. Pa siar, pa siar i nu khu nia ka ngei ni a fapa a nu ex engtin nge kha ka hre thiam lo a pa nena hmain tuna a va rim pa hi a va rim nuin lo inngaizawng daih tawh a fapa in a va rim leh pa siar pa siar a senior tawh ngawt ang a senior tawh dan tur chu bawn tak a ni a bawn rum ra hle mai. Chhe ve te te hian hi in rawn tia in message ka sin chuan lungawi ve mai teh u eh chhan ve kher in phu thin a dik a dik ti dawn ila keimah chuan a chi loh hi hi an rawn ti reng kei pawh umm hi hi tih a ngai lo tih ka chhiar reng tawh hma pawn maw hi hi tih kher kha a ngai lo in sawi duh chu rawn sawi pawp pawp rawh u. Hai an rawn tih chuan kei chu ka va nui thin ka va nui tawp thin a maw. An chhungkua ah khan a tangkai vak bik lo niang an ui vulh pawh khan kawng an kian tha duh lo ngei a em em a a rapthlak lutuk a. Zing darli velah kawngkhar an lo kik dat dat a, ka va hawng chu vai thir chhe zawng hian tilsia a awm em? Awm lo awm lo tih leh kawngkhar khar ka rual a, ventilation a rawn dah zeuh pah hian cooker sia pawh siam thiam nia ka pu rapthlak eee zing dar zing darli velah chuan a rap awm duh ngawt ang a a nghal em mai vaipa hi. Ka thianpa Zoremsiama bawk kha alawm, bazar lun lutuk tak mai karah ring leng lawng hian Hey Rinchhan, i bialnu hlui ka nihpui ania aw lo tih chu a a thul lo e rui phil phel khan a tih duh hmel em asin a ti tak tak ang. Mizo ghost hunter ho pawh kha alawm, in hrang pakhat an va tlawh a. An han chhinchhiah ngei a, helai inhrang hi tuman ghost hunting nei nan lo hmang suang che u, kan ramhuai a nih hi. Ui an uar thei zia kha aw. An ti tak tak ang mawle, a hma khan an uar alawm maw. Hunter khan tam em mai ghost hunter ho kha maw. E i numbers min lo pe a tia ka bialnu in a phal lo tih vawi e zei a si zei lutuk pe zeuh Kumarin biscuit tlang kir ang chi kha a zuar a panga cheng khat paruk cheng hnih panga cheng khat paruk cheng hnih a van mak. Lehkha zir that peih loh hi chu pawi thin a ni duh hmel e parol pakhat pawh a bo vang vang a rawtuai a thar ta maw tih ah a rawn lang leh hlawl zel a khawrh leh nasa ang chu a mak thei e. Parol pakhat pawh kawng sirah thu chungin a lo zung a. Ngati nge kha i hmeichhe zun tak mai an tia doctor in rit chawi a phal lo a over e over lutuk a in lak nei len thlak e a in la bawra ve deuh. I chhawt a uala lutuk a. I bialpa kha pathlawi a nih leh nih loh hriat i duh chuan a khum fit engzat nge zawt la, a khum atangin a hriat mai ang. Tlangval khum a zau ngai lo. Eeii tih chi ni hei hi hriat mai ang. Hriat a awm. Hriat theih dawn. Speaker pakhat hriat pawlh nasa pawh kha alawm. Davida khan Goliatha kha sairo kherin a perh hlum a, te kha tia. Israel te lal kha Saul-a a nia, a then te chuan Paul-a an ti bawk te tia. An piang thar lo tlang ngawt a. An piang thar lo hlawm dawn lutuk hemi deuh hi chu. Speaker lak tlak loh em ai. A rui leh mai mai. An thenawm pa in belpui a lo nawt fai tur tur a. A fapa a vua emaw a tia tukverh atangin niminah pawh meizial an zu ru vaw hrep rawh a lo ti ve sek a rapthlak e. Thenawm pa pawh chu nawt ring awm e tiraw a nawt ring tha awm asin em em in a nu pakhatin a tia lawm rambuai lai khan vaipa sik palian tawkin min sual a a tir chuan ka huphurh khawp mai a mahse min han sual zo chu rin aiin a lo zia phian a tia lawm. An sexy thei e naupang in lo ngaithla ang tih hlauh awm tlat mai a thian in mahse an hrethiam lo ang naupang chuan. Tattoo an duh common lo mai mai. A hnung zang thla ah sanghnih 25 calendar a chhut chhuah tir vek e. Rapthlak e. Den dawn lutuk. Ka chempui nen chuan tumah ka hlau lo a ti zing lutuk a. A chempui nen khamah an nam liam daih. Chapo tur tur a ni. Chapo dik lo tawp. Thlawhna hijack kha an tum ropui mai mai. Hmawng ler atangin lo phar din an tum vel a. Eeeee! An ramhuai film en kha a hlauhawm loh mai mai. Ramhuai ber khan music video an siam vel a. Eeeee! Awi awm lo hlawm eeeee! Ka awi thin lo. A mu ang nasa lutuk a, a muthilh hlanin fanghmirin a sahdah hmuam an lo thiar zawh sak. A mu ang nasa lutuk a, a muthilh hlanin fanghmirin a sahdah hmuam an lo thiar zawh sak. Fanghmir ho pawh chuan tui an ti maw ni le. Ui rap awm teng tung e, ui ka ten lutuk a. Pawisa cheng sangkhat hi han chhar hlauh ila aw kha a tia a thianpa khan em em ah a tam lutuk a ti bo tute rilru tur dawn ve la a tia cheng za a tawk i rui leh viau thawng ang a lo ti a mak e thianpa hi a ti bo tu tur a ti bo tute rilru tur dawn ve la cheng za a tawk i rui leh viau tho ang a ni lo tia a hre chiang an hre chiang a thianpa chu hre chiang ve sangkhat phei kha chu za ah pawh a ruih chuan sangkhat phei ah kha chuan hmuh tlak a awm tawh dawn lo hrim hrim khawngaih thlak lutuk. Phone thar chu ngai ni Sunday dress pawh lang mawi thei thei lo aaa kan phone ai chuan tlem chuan a chhe hret ramhuai a ang alawm le a ni em em lo a tiang camera chu ka awih em em lo eee. Dar vuak hun. Ten am, 10:30 am kha kan hai a, 9:30 am atangin kan zai mai a nih kha. Dar buak hun dar sawm am, sawm leh chanve am kha kan hai a, dar kuah leh chanve am atangin kan zai mai a nih kha. Chairman thutna ruak rei lutuk kha chu ka mang ang hman ve reng, zai chhung chu rei duh tak a ni. Amahin a lo inkhawm ngar ngar. Nula ten thla an lak pui pawn amah a inkuah daih be like u lawm a men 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 a men ve em a ni bon em. Ka ning! Vin deuh a chhiar tur alawm. Ka ning! Ka chhiar tur dik tak a ni. Ka ning! Ka ning! Vin deuh a chhiar tur. A ho e! Ok tih leh umm tih ringawt a an reply tawh che chuan text tawh lo mai rawh. A text peih tawh lo che tihna a ni mai. Umm. Mahse tawng thei lo deuh te pawh an awm ve thin alawm. Mahse ok an tia umm an tih ringawt an sawi tur chu vang duh khawp mai. Sawi tur a vang tawh thin nia. Theihai hi damdawi tur a kah a ni a, ei loh tur a ni e. An ru chak sauh ang he thil hi maw ka awi thlawt lo. Tur a kah a nih te chuan enga tinge an aw a ei ei thi rawh se an ti hmiah mai nen an ru chak sauh ang a kawng vek tawh maithei a ni maw he thil hi kawng vek tawh ang. A hnuaia leak ah ti kher lovin rawn sawi fel fai ta mai chu en thiam lo kan tam mai mizo tawnga sawi fel mai theih reng si leak leak tih te hi a tul lo ber mai ropui ta viau ah in ngai a ni chek anga thiam lo kan tam sia lai link tih kha a niang link tih kha link leak leak. A dik chiah link ah hian tih tih loh khan sawi fiah mai tur a nia engatinge leak leak in a hre tel ve bawk si a hre tel ve em a ni hi a nuihzat thlak lamah a kal tlat a hauh nasat ang haw chuan a thawk vak dawn lo a ni. Lalpuipuia pachuau ui vulh lama tui mite no no hi a naute chhun ei tur leh ama ei tur kan lei tir a eehh aw var lutuk M K hall a sai lo hian kan ui teh pawh hi kan gas la tu ber a ni ta eehh over a hnuaiah hian hei awi awm lo em mai a ti. An an comment over a ni ai no no hi a naute chhun tur hei hepa hian a comment a caption a dah ropui em an comment ropui a nih hi maw awi awm loh hlawm e school naupang nih laia dar rik veleh zuan chhuah pah a chhuah pakhatna. Tia au lauh lauh thin ho kha puitlin hnua biakina thutna chang lo pawl an ni deuh ziah e lo chik leh mai mai a a mak em mai ka va call hello aw eng nge ni i hman dawn tawh em a ti eng nge hman dawn. Ka la e ka la e tih hi tam em a ni kawng siamtu painter kan tih te hi tih mai mai tur an ni lo an dum tlat an inhmeh e ngo zawk zawk hi chu an vang ve a nia aw eng ho hi. A ngo ka la hmu miah lo dum lawm tawp tak takin vai pakhat hian nula chhe lo deuh kha aw keimah chuan ngai mawle a ti fo a nula thinrim chuan nang vai hian min ngai maw i van zak lo khawi hmunah nge min ngaih thinrim tawkin a tia an veng tlangval thinrim chuan vaia i ngai tawh maw. Khawi hmunah nge i mutpui han sawi teh? an tia. An zinga pakhat chuan, I ngaizawng mai a ni lo maw? a lo tia. Vaipa chuan, Aw, keimah khan zawng kha sawi lo nih kha, zawng alawm. Keimah zawng kha theihnghilh nih kha. Ngaizawng kha sawi thiam lo ve ngei ni hi ka khawngaih. A ni duh hmel lutuk hei pawh hi. A ti tak tak ang ngaizawng kha sawi thiam lo. Tar lampang tawh a han hawt that leh pawh hi hmarcha tawih tawh ang lek a ni. Thak viau mahse ngaihven kan hlawh tawh lo. Mahni hi ngaih pawimawh hlur a ni ta. Mahni in ngaih pawimawh kha a ni tawh tawp. Ngaihven hlawh loh chuan mahni kha in ngaih pawimawh tawh tur. Ka hun a intan tep ta An chhungkua in Korean film an en nasa lutuk a, an dawhkan ke a tawi vek. Eeeee an van over em em. HSSLC pass thar te tan za a 70 discount kan pe ta rup mai. Engmah phei chu ka zuar chuang lo na a, ka lo discount ve hrim hrim. A tawng thei e. Engmah zuar lo 70% discount ve rup. A tha e. A tawng thei hrim hrim. An club manager thar Zava pawh khan a naute a fuih a, kan khelh tur te hi an tha vak lo va, keeper in defender a pe anga an inpe chhawng zel ang a, a tawpah striker in a pet goal ang. Chutianga vawi hnih kan tih chuan 2-0 in kan chak mai dawn alawm a ti a, an inkhel a 2-0 in an chak lo. Zahthlak e an inkhel a 2-0 in an chak lo daih a sawi ang ngawt chu ni lo e a inkhel hi chu pawn lama en leh chu inkhel hi chu dang daih mai a har lutuk sawi ang ngawt ngam theih loh. Ka bialnu pasal thik thu chhe lutuk hi ka ning ta khawp mai a rapthlak e ka bialnu pasal thik thu chhe lutuk hi ka ning ta khawp mai a nin awm a nin awm dawn em asin A chan a chau ve hle mai a rapthlak e teh hem chak chhuak comment maste a bullet eeeee an la kap nasa ve a nuthlawi lak lo an zawh te in sazu a rawn man leh pek a awii nang chu i man thei bik e a thik tawp a awt ngawih ngawih pasal chu in mi nei tan a thurawn a thil ei chak a sawi apiangin nizanah kan hmeh kha i hre tawh nange tih zel tur e a ni dawn tak e an ti zel mai ang e a ni dawn tak e a ti zel mai ang a ni a hmeh miah lo bawk a mahse hre kur chi nih kha chuanin a chi dawn miah lo ania aw tih der fuh lo deuh te pawh an awm maithei ania fing kur an awm ve tlat ania aw ruih hi midang a duh dawn ai chuan Pakistan ho in kap hlum zawk rawh se. Thil ni thei ve deuh asin midangin an neih ai chuan kap hlum daih rawh se tih kha a awl dawn lutuk an na ve em asin kha bag rawh an follow hma che in kha va ti bag kha post post ho kha lo like ve la a ti a okay a ti a umm message hi a delete a I_G_M i sawi tawh a eh aw I_G_M i sawi tawh a sawi tawh a reply duh tawh lo aaa I_G tih a hre reng a a zawt nun tluk tluk a ning a nih hi min bawm ngei ngei dawn nih hi thu in awih loh hlawm em mai thi ngei dawn nih hi lo ti leh hmanhmawh hlawm a den em. A theih hram chuan indopui hi chu la chhuak lo se ka ti. Pasal ka la nei lo. Nei ṭah leh lutuk a nih hi kei chu pawi ka ti tawh lo. A fel mai alawm ti e. Vawi khat pian hmanah chuan nei ve tur alawm. Ai nei dawn. A in ti bawk bawk chu. A tul kher hlei nem. Pasal a ngah ve tawh awm asin. A la ti daih zui. A in chhang lo lutuk. Pasal a ngah ve tawh awm asin. A fate bulah i pa awm lo lai hian i pa kha han call vat vat teh u. A lo haw hman ang e zu han ti a true story eeee kawp ve na a ni lo thei eee chhe deuh deuh hi an khawm thin a chhe deuh deuh hi an khawm a ui tak tak alawm a hmu zung zung ho hi chu an nei chhe tlangpui a chhe deuh deuh dui lang chuan kan nei ve ang chu. Spot pui tur ka lo zawng e ruih theih thil ti lo ni se eee Zote chhak chhuak hian mipa nge hmeichhia i nih a ti a anonymous member hian ka nei kawp spot pui tur ti na na ngaihna a awm lo nei kawp tawp ang kha a tha sin. Khawngaih takin ka hnute leh kut inhnaih lutuk hi min lo siam that teh tia aw le ti an edit fual sak rang kha ka hnute dawhkan a in ngam ngawi rawh khawngaih takin ka hnute leh kut inhnaih lutuk hi min lo siam in inhnaih lutuk hi min lo siam that teh. A uai fual ve mah mah a ni dawhkan ah a innghat pha dawn dawhkan ai pawn dawhkan ai pawn a fual zawk a ni em em lo edit turu ve khawngaih lutuk. Zungawl vei pakhat pawh kha gospel camping ah a lut ve a, zan khat chu Pathian thusawi laiin a chiri ta mai a, a thianten an buaipui a, a slipper an seh tir a, thenkhatin tuin an lo lei a, an buaipui fe hnuah a rawn harh tha leh a, a tuk zingah chaw an ei dawn a, chaw an dawhnaah lungte a rap hrual a, taksa chak vak lo nen a pai khut khut a, a tlu ta mai. A bula mite chuan a chiri leh dawn emaw an tia, an dawm bet a, a duh lo chung a slipper chir kai lei luai chu an seh lui tir. A thenin tui an suak a, an lo lei. Thenkhatin a kut leh ke an lo malis. A duh lo han tal vel te chu a chiri tak tak emaw an ti zel tawh mai si. An ching chau hnep asin le. A ni duh dawn e. A dik thei ang. Japan ral len lai khan an tia alawm. Sipai thi an tam lutuk a, an inhawn seng si lo va, an sazu kha an hlep a, buara ah an dah zel a, a khah dawnah An han tlawh muk mai chu a inlip sup sup a ninawm e. Khawhar inriahna an tawngtai luih tir bawk kha. Zanah an han mu a, zanlaiah a zun a chhuak ta. A bula mu te chu zunpui turin an kai harh a. Tuman an zunpui peih si lo, amahin a zung ngam bawk si lo, a zun a chhuak tawh bawk si. A kut a khawr a, tlem te te in a zung a, a taksa in chulh kui tha Ui pa lo e Ui a hing hum hum dawn ui mutpui chu hrehawm ve khawp ang. Sericulture department in hna an la thar dawn a, a va interview ve. Inti polite tawkin Maimu pangang silk cocoon hmingin chibai vek u aw mi over tak chu tling awm lo em Miss Mary engvangin nge artui atang hian arte an lo chhuah thin Mary Miss an awm reng chuan kan chhum tel ang tih an hlau eee awi awm lo thin. Awle tikhan tun tum video chu kan duh tawk rih leh phawt ang a, min lo ngaihthlak sak tu te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi leh a, khawngaihin min lo like sak leh hram ula aw. Zavaiin mang tha mawt tui chu ei tui nge hman nuam vek ule. Fiamthu thawnna tur number ka rawn dah a, i rawn thawn leh chur chur dawn nia.